achang chuan I bul vela mi ten an hriat thiam irin lo wangin I thil soi chua tumpo I soi chua lo pha fo thin do he tak te hi mi in dot an hrilin dot ani ti an man chak viau zel achan chu dot soi dan tur an ro man sa ang tho an ron man ve wangin ni tin tu emo nui tir tum thrin ang che nang po tu emo chu ini ve tho ti the ngil su me che make up moi ber chu an thin lung that na hi ani ma se an cosmetic te hi le ol sam an ti jok fo ni tur ani me chia chu mi pa ne nan in ton chia hian an nun thar khir zoka an lu tran chia thi me che then khati chuan an nun dan thlak sakan du lo an nun dan pa ngai ang zom thei tur mi pa an du fo chu wagin me che tam sok te hian an pasal te ne na om hran hi an du thu samani kan nuna mi nga nei hi an rom lawa thengil tur nei po hi an rom lo ma se eng ma ti thei lo zo nga tor hi a thalo ber mangai na chu ke mani ain kan mangai te lim na le thadna kan du jok na hi ani mi in I tor tur lam thir lawa a lim na tur zong lirin in lai chi na akal pui ni chuan in ngai to thaleng che mangai na om lo wang po ni lovin in kom ngei na aum lo wang zokin nu pa in kara nuam lo fo thin in kara mangai na hi poi mo ber ma se a thian te ai o sak tu mang che iwa ena alo en sa to reng che hian anuam veng thina ni tiro imi kher deuh thengil tum kha ila mu ngai mi alo hrian reng tum ne nai nang reng mangai na dik tak lo thleng tur hian hun le mun ruat bi ka om hran lawa kan tum lok ni mi alawa thil lo thleng ani I hun tha lo thleng thut kha lo tum suang che kan nuna har sana lo thleng te hi kan du thu a kan pum pel ngot thei an ni lo ma se khang har sana te khan chan lewang thatak an nei thin chung har sana te chu kan hne nuwa che a chan lewang chu kan hre thin imangai wang chowa mangai ini wang ani kha imangai na chan soi tur hriat me lo mangai na hi ramsa khoi fin lo ang mai ani thunun kan tumin min ti boya dabo kan tumin min sal beta hriat thiam kan tumin min kalsan le thin imu manga mi in thil ti tura an lo nor che chuan ataka iril ru atot lai ani wang ani nung thak midang hiatir hi afu du viau lo an hia thel tlang pui mani thak hi mani in kan lo hre chiang ber mi thil ti va soi sak chiam hi simang u an ti na chan chu an mani an lo hre chiang ber thin mi a chuan chemte ala a mi nunga tangina ve a avita arel che mai thin mi fing chuan chemte ala a anuna mi thalo te chu vit kher lavin an inzom na hrui azai chata an laka tangin a in thiar fi hlim mai thin